Krista ka unau duhawm tak tak te vawn loh chibei ka buk a che u. Tun tumah hian Pathian thu sawi ho ila tiin kan sawi ho tur chu sual lo awm dan tih thupui tun tumah hian kan zir ho dawn a ni. Le kan tawngtai tawh a, kan chhunzawm nghal mawp mawp mai ang a, sual lo awm dan mi tam tak chuan eng nge sual hi ni ang, sual chu khawi atanga lo kal nge tih te hriat duhin tin zawhna te pawh nei tam tak an awm a, tin sual pawh hre lo tam tak an awm bawk a. Chung chu kan Pathian thuin eng nge sual, khawi atang nge sual chu lo kal, sual lo pian dan, lo awm dan a kha kan zir ho dawn a ni. Le kan chang inngahna turah chuan Isaia bung 45 chang 18 ah chuan Lalpa van siamtu chuan ani chu leilung hi din a, Siamtu chu ni a, engmah loah a siam lo va, mihring awm nan a din zawk a ni, a lo ti a ni. Isaia bung 45 chang 18 ah chuan kan hmu a. Le unau duh tak, Eden huanah khan Pathianin tuna kan han chhiar tak ang khan mihring awm nan Pathianin a lo din a, he khawvel hi mihring awm nan a lo din a, Eden huan nuam takah chuan kan thlahtu bul Adama leh Evi te siamin an chenna hmun tur nuam tak nen Pathianin a lo din a ni. Leh a tir reng khan Pathianin mihringte a siam lai khan thil tih theihna ropui tak leh rilru fel tak a pe a. An awm dan chu a tha famkim a, Pathian awm dan nen a inrem thlap a ni. An ngaihtuahna te chu a fimin a thianghlim em em mai a, mihring chuan a la sual hma khan finna zawng zawng thurukna Krista nen chuan hmai chhanah hlim takin an inbe thin a. Pathian nen inleichinna nghet tak neiin hlim takin Eden huanah khan an leng dun thin a ni. Tichuan hlim taka Pathian nena chutianga inpawlna, lengdunna, inpawh taka inleichinna nghet tak an nei a. Pathian thil siamah chuan lungawi lohna reng reng a awm lo bawk a ni. Lawmna leh hlimna chauhin thil siam awmna hmun tawh phawt chu a lua khat vek a ni a. Thil siam tinreng te chuan intihnatna reng reng awm lovin inngaih tak leh lungrual takin an leng ho dial dial thin a. Siamtu chu Chibai an buk ho thin a ni. Nang kan Lalpa leh kan Pathian ropuina te, chawimawina te, thil tih theihna te chu hmu tlak i ni e. Nangin engkim i siam a, i duh avanga awm leh siam a ni bawk a, tiin Pathian chu chibai an buk ho thin a ni. Tichuan Pathian pawh, Siamtu Pathian pawh chu a lawm em em a. Chu chu Genesis bungkhat chang 31 ah chuan tih hian kan hmu a. Tin, Pathianin a thil siam tinreng te chu a en a, tha a ti em em a ti a ni. Pathianin a thil siamah khan a lung a awi em em mai a, tha a ti em em mai a ni. Awle chutah chuan zawhna pawimawh tak mai a awm thei a. A ni leh Engvangin nge he khawvelah hian thihna te, lungngaihna te, ṭahna te, hrehawmna te leh khawvela chhiatna chi hrang hrang te hi lei mihringte chungah hian a lo thlen tak mai le tih zawhna kha nang pawn i zawt ngei ang tiraw? Zawhna pawh i dawng fo ang. He khawvelah hian. He khawvel kan thlirin chhiatna, lungngaihna, hrehawmna, khawvela chhiatna chi hrang hrang bakah thihna ten min tlak buak thin a. Chu chu engvanga lo awm nge ni ta ang tih kha zawhna a awm thei awm e. Le pahnihnaah chuan Siamtu Pathian hian heng hi tuar tur rengin a mi a lo duan niang le tih kha zawhna lo awm leh thei a ni. Awle, Isaiah bung 45 chang sarihah chuan tiang hian kan hmu a, Eng ka siam thin a, thim pawh ka siam thin a ni. Remna ka siam thin a, sualna pawh ka siam thin a ni. Kei hi Lalpa, chung thil zawng zawng ti thin tu chu ka ni, tiin. Tuna kan sawi tak khan sualna te pawh ka siam thin a, a ti a. Pathian hianin heng chhiatna te, sualna te hi a lo siam reng a mi niang tih kha zawhna awm thei tak a ni. Tiraw? Le unau dik tak helaia sualna tih hi kan Mizo hianin a lo dah dik lo hlak a. Chu chu Sap Bible ah chuan Calamity tih a ni a. Mizoa kan han lehlin dawn chuan vanduaina te, lungngaihna te, manganna te tih a ni mai a ni. Chu chu Isaia bung 31 chang hnih te, Isaia bung 47 chang 11 ah te, Amosa bung thum chang ruk ah te kan hmu thei a. Mihring ten sual avanga mihring te sual a kan tluk avanga Pathian ina a lama kan let leh theihna tura hmangaihna nen kan chunga manganna chhiatna khawdur min lo siam sak ang kha a lo ni a. Sap Bible ah chuan calamity tih a ni a. Chuvang chuan helaiah hian thil pawimawh tak mai chu sual a awm hmasa zet a, chumi hnuah mihringte kan tluk hnuah chuan Pathianin a lama kan let leh theihna turin min lo chher hriam thin a lo ni tih kha hetah hian Lalpa hian Zawlnei Isaia'n min lo hrilh a ni. Lalpain chu chu ka siam thin a ni tiin min lo hrilh a ni. Babulon chungchangah te, Jerusalem a hum chungchangah te, tuna Bible chang pathum kan han sawi takah khan chiang takin kan hmu thei a. Amosa bung thum chang ruk kha lo en lawk ta ila. Amosa bung thum chang rukah chuan, Khawpuia mi hlauhawm lovin tawtawrawt an ham ngai em ni? Lalpan a tirh loh chuan khawpuiah chhiatna a lo awm em ni? a ti. Maw zawlnei te a va tirh khan chu sual an tih vangin Lalpain hremna a thlentir thin. Chhiatna, manganna, lungngaihna te chumi ata chu chhanchhuaktu tu dang reng an awm lo va, chhandamtu tu dang reng an awm lo, innghahna tlak tu mah an awm lo. Pathian chauh hi a lo ni, ani chauh hi ni engkim siamtu tih kha miten kan lo hre thin a ni. Awle kan han sawi tak ang khan mi tam tak chuan heng zawng zawng hi kan tawrh reng a Pathian ruat a ni an ti thin a, nichina thihna te, lungngaihna te, chhiatna te, he khawvela chhiatna chi hrang hrang lo awm ta te chu chu Pathianin a ruat, Pathian siam reng a ni. Sual hi Pathian siam a ni tih an ngaih phah ta thin a ni. Chu chu ngaihdan dik lo a ni a. Chutiang a nih chuan Siamtu Pathian hi Hmangaihtu Pathian a ni thei lo ang a. Hmangaihtu Pathian chuan heng hi mihringte tawrh atan a siam ni lovin heng thihna te, lungngaihna te, Ṭahna te, hrehawmna te, he khawvela chhiatna chi hrang hrang te hi a tira Pathian rengin a siam ni lovin sual avang liau liaua lo awm a ni zawk a ni tih kha kan hriatthiam a ṭha a ni. Pathian hian duhthlanna min pe a, chu chu a ṭha lam zel hawi thei turin ama lamah hawi zel turin min duh a, sual a lo awm avangin Chu chhiatna chu lo thleng a, chu chhiatna ta chu Lalpa in a lama min hruai let leh hi a tum thin a lo ni. Awle, a nih chuan a nih leh Heng thihna te, lungngaihna te, ṭahna te, hrehawmna te, chhiatna che, chhiatna te chi hrang hrang te hi sual vanga lo awm a ni kan ti a. Chu sual chu eng nge ni tih kha kan hriat a ngai ta a ni chu. Sual, tuna chhiatna lo thleng kha Pathianin heng hi keimah siam a ni maw? A chhan chu sual vang kha lo ni ta a. Sual chu eng nge ni tih kha kan hriat a ngai ta a ni. Sual chu eng nge ni ang? Johana thawnkhat, Bible i lo rawn teh ang aw, Johana thawnkhat bungthum changli ah chuan, Tu pawh thil ti sual apiangin dan pawh a bawchhe thin. Sual chu dan bawhchhiatna a ni si a, a lo ti a ni. Sual chu dan bawhchhiatna a lo ni. Thil ti sualte chuan dan a bawhchhia a, dan chu sual bawhchhetute tih a ni chu. Da, sual chu dan bawhchhiatna, sual ava, sual an tih vang chuan dan an bawhchhe thin. Thil, tu pawh thil tisual apiangin dan a bawhchhe thin a tih avangin sual chu dan bawhchhiatna a nih chu. Maw? Tu pawh thil tisual apiangin dan a bawhchhe thin, thil tisual apiangin dan a bawhchhe thin. Sual chu dan bawhchhiatna a nih vangin dan kan bawhchhiat chuan sual tihna a nih chu. Aw. Pahnihna chuan Jakoba bungli chang 17 lo en leh ta ila, chuti chuan tu pawh thil tha ti tur hria ti lo chu a tan sual a ni a ti. Maw? Thil tha ti tur kan hriat loh chuan, kan tih loh chuan, kan hriat a kha kan tih loh chuan sual a nih chu. Awle, pathumna chuan Rome bung 14 chang 23 ah chuan eng pawh rinna lova ti chu sual a ni a lo ti ni. Le unau duh tak, rinna, Pathiana rinna kan nei a ngai, chu kan rin a thu chu kan zawm a, kan tih a ngai ta a nih chu. A thu kan zawm loh chuan, kan tih loh chuan thil tha lo hlir kan lo ti dawn ta a. Tin, a thupek a dan kan zawm loh chuan sual a ni ta. Chumi rah chu nichina kan sawi tak kha. Lungngaihna te, maw ṭahna te, hrehawmna te, thihna te, chhiatna chi hrang hrang kha kha sual avang khan a lo thleng thin a lo ni. Chumi laka ta chu Lalpain kan harh leh a, chhanchhuah kan dil a, Pathian hnena kan let leh theih nan, Pathian humhim kan nih leh theihna turin Lalpain kan chunga thlen hi lo phal tlat a lo nih chu. Awle, sual chu dan bawhchhiatna thil tha ti tur hria tih lo hi sual a ni a, rinna tel loa thil tih reng reng hi sual a lo ni. Unau duh tak, hei then hran thei a ni lo, a pathum hian kan vawn tlat a tul a ni. Le heng Bible chang te hian sual kan tih hi dan bawhchhiatna te, thil tha tih tur hriat reng kan tih duh lohna te, eng pawh rinna tel lova thil tih hi sual a ni tih kha chiang takin min lo hrilh a ni. A nih chuan zawhna lo awm leh thei chu eng nge ni tih chuan a nih leh sual chu khawi atanga lo awm nge ni ta ang? Aw, sual chu kan hre tawh a, a sual a kha khawi atanga lo awm ta nge ni ang tih kha kan hriat a pawimawh hle mai. I zawhna pawh a ni ngei ang tiraw unau duh tak. Le, Bible lo rawn leh teh ang. Johana thawnkhat bung thum chang riatah chuan thil tisualtu chu Diabolo chhuak a ni. Diabolo chuan a tir ata thil a tisual si a. Pathian fapa lo lan chhan ber chu Diabolo hnathawh te tih boral theih nan a ni. Unau duh tak, thil tisualtu chu Diabolo chhuak a ni. Diabolo chuan a tir ata thil a tisual si a. Sual chu Diabol atanga lo chhuak a lo ni ta ni chu maw kan Pathian thuin min hrilh a ni. Sual chu Diabol atanga lo chhuak a ni. Leh zawhna lo awm leh thei ta ah chuan a ni leh Rome bunga chang 12 ah hian chutichuan mi pakhat avangin sual khawvel a lut a, sual avangin thihna a lut bawk a, chutiang bawkin mi zawng zawngin thil an lo tih sual avangin thihna in mi zawng zawng a fan chhuak ta a, mi pakhat a tih hi maw Lucifer-a he Diabol hi ni thei dawn em ni tih zawhna kha a awm thei a ni. Awle hei hi van lam a sawi lo va, leia mihring a siam tawh hnuah thil thleng a sawi a ni. Mi pakhat avangin sual khawvela lut Adama a sawina a ni a, Adama thil tih sual avangin a fa tung chho a kalte zawng zawng chungah chhiatna thihna te a lo thleng ta a ni. Leh amarawh chu kan hriat tur chu. Mi pakhat sual tichhuaktu chu Adama a ni kan tih laiin nichina kan chang chhiar tak ang khan a tir ata tisualtu chu Diabola lo ni tlat mai a. Lei awm hmain van a awm tawh a, vanah chuan buaina a lo awm tawh tih chiang takin kan Pathian thuah kan hmu a. Chu Diabola'n thil a tihsual hnu atang he khawvelah peihthlak a lo nih kha. Le chu chu lo zir chho zel ang. Thupuan bung 12 chang kuah chuan, Tin, dragon lianpui, rulpui tar, Diabola leh Satan an tih khawvel zawng zawng bumtu chu an paih thla ta a, lei an paih a, a tirhkoh te pawh an paih thla tel ve a, a ti chu. Van atangin Diabola chuan thil a lo tisual tawh a, chu a thil tihsual avang chuan he khawvelah paih thlak a ni a, tichuan, Adama te chu thlemin a hneh ta a. Chu mi pakhat Adama chu sual a tluk tak avangin he khawvelah thihna te, ṭahna te, lungngaihna te, hrehawmna te, chhiatna chi hrang hrang in a fan chhuak ta a ni. Le tuna Bible chang hnih thum atang hianin sual lo awmna bul chu Diabola, Setana an tih chiang takin a sawi a. Ani hian kan khawvelah hian sual rawn pu lutin thihna te, lungngaihna te, ṭahna te leh chhiatna chi hrang hrang te hi khawvelah a rawn luan luh tir ta a ni. Leh ani zawhna awm leh thei ta chu Diabola chuan eng nge tih sual ang? Diabol khan eng nge a tih sual ang le? Sual kan hre tawh a, sual chu khawi atanga lo kal nge Diabol atangin? Sual chu dan bawhchhiat te, thil tha tih tur hria tih loh te, rinna tel loa thil tih te sual a ni a. Chu chu khawi atanga lo kal nge Diabol atanga lo kal a ni. Anih chuan chu Diabola chuan eng nge a tih sual ber ni ang tih kha, eng nge a tih sual tih kha Chiang taka kan hriat a pawimawh a ni. Chu chu Bible atang vek loh chuan kan hre thei dawn lo va, Bible lo rawn leh ang. Jonah bungriat chang 44 ah chuan, Nangni zawng in pa Diabola hnena chhuak in ni a, in pa duh zawng tiin duh a ni. Ani chu a tir ata tual that a ni. Maw chu tual a that a nih chu. Thu takah a awm lo. A chhunga thutak reng a awm lo avangin dawt thu sawiin ama tihchhuah a sawi a ni thin. Dawt hai a ni si, dawt a sawi thin. Tual a that bawk a ni. Aw, tichuan Jonah thawnkhat bung thum chang 15 chuan Tu pawh a unau hua chu tual that a ni. Tual thattu tumah chatuana nunna pai reng reng an awm lo tih in hre si a. Le vanah khan kan hre theuh vang a, indona a lo awm a. Diabola chuan a chan phak loh tur, a chan tur ni lo ah khan kan Lalpa Isua Krista chu Pathian Fapa chu a thik a. Tichuan, a thihna tur khawp hial khan rilru a pu tlat mai a ni. Tichuan dawt a sawi tan ta a, vana van tirhkoh hmun thuma thena hmun khat te chu a thlem thlu hial ta a ni. Nichina chang kan chhiar tak ang khan. Thil tisualtu chu Diabola chhuak a ni. Diabola chuan a tir ata thil a tisual si a, Pathian Fapa lo lan chhan ber chu Diabola hnathawh tih boral theih nan a lo ti ang khan a tir atang Diabola hian Isua Krista thikin Isua Krista chu a thihna tur kawp hial maia thil tih kha a duh ta a, a haw em em mai a, a unaupa chu a haw tlat mai a ni maw? Tichuan dawt a sawi ta a, chutah chuan buaina a lo chhuak ta a ni. Tichuan buaina a lo chhuah hnu chuan a hneh ta lova, he leiah peihthlak a ni a, min thlahtu bul he khawvela Pathian ina hlim taka lo leng dun thin tawh, Pathian ina hlim taka a lo lenpui thin, a lo awp thin chu a va ti chhe ta vek ta he khawvelah chhiatna chi hrang hrang a lo thleng ta a ni. Leh ani chuan Diabola chuan engah nge chutiang anga rilru chu a put tak mai? Engvang nge niang? Maw? Chu chu Setana ama Setana ama nihna kha kan hriat chian a ngai ta a ni. Leh Isaiah bung 14 chang 12 atanga 17 chuan amah hi var phara maw Lucifer a ti a ni a. Tichuan He Isaia ziakah chuan varparh zinglam fapa tih a ni maw? Sualna a thluk hnuah chuan Diabola, Setana tih a ni chauh a ni. Tunama chuan vanah dinhmun sang tak chelin a awm a, a aw te pawh a tha em em mai a. Ziaktu pakhat chuan chi sarih laiin a aw chhuak thei a ni a ti a ni. A hmel te pawh tha a zauhawm em em mai a ni. Tichuan Ezekiel a bung 28 chang 12 atanga 16 ah chuan Setana nihna chu tura lal nihna angin a rawn tarlang a nih kha. Chung Setana dinhmun te chu heng te hi a ni a, pakhatna chuan tha famkim tak finna khat a ni a. Pahnihna chuan mawina tinreng a inbel a ti a ni. Pathumna chuan Pathian huan Edenah chuan a cheng ve a nih chu. Palina chuan lunghlu tinreng a bel khat vek a nih chu. A van ropui dawn em tirh u. Pangana chuan vengtu cherub hriak thih a ni ve bawk a. Tin, parukna chuan Pathian tlang thianghlimah a awm ve a ti a ni. Pasarihna chuan Meivamiang lunglu zinga leng a lo ti a. Pariatna chuan siam a ni atanga tha fam kim a ni a ni chu. A van ropui dawn em ti rawh u. Heng nihna ropui tak tak mai ama lo thlen kha a chapo pui ta a nih chu. Chumi avang chuan a chan phak loh tur Pathian fapa nihna kha chu ve tlat mai a, buaina, sualna a rawn chawk chhuak ta a ni chu maw? A van pawi em ti rawh u. Le, a tluk chhan tak kha hetianga dinhmun sang tak leh pawimawh tak cheltu ni si engvanga Setana chu tlu nge maw ni tak tih kha i zawhna a awm thei a. Nichina kan chhiar tak zawng zawng ang khan a mawina vang khan a lo tlu sual ta a nih chu maw? Sualna a rawn thlen ta a ni. Ezekiel-a bung 28 chang 17 ah chuan a mawina vangin a chapo a, a ropuina in a finna a ti khaw lo zo ta vek a ni tih a sawi a ni. Le unau duh tak keini pawh hetah hian zirlai pawimawh tak kan nei a. Kan ropuina te kan thiamna te heng hi chapo puiin Pathian duh loh zawng kan ti ang tih hi hlauhawm em em mai a ni. Lal ropui tak pawh kan ni ang, talent tha tak tak nei pawh kan ni ang, hausa tak pawh kan ni ang, ropuina a Lalpain mal min sawm a min thuam lai hian Pathian hi i tih sauh sauh ang u. A thupekin i nung ang u. Thil tha tih i tum fan ang u. Pathian chu i ring tlat ang u tiin ka sawm duh cheu a ni. Tin, Zawlnei Isaia chuanin. Setana tluk chhan chu tiang hian chiang takin a lo sawi chhunzawm bawk a ni. Le chumi hma kan sawi leh duh chu he khawvel kan en hian tun hun kan han en hian chhiatna te a thleng nasa em em mai a, mithiam te pawh an mang ang a ni tiraw u. Tungen auh Pathian bawk a ni. Maw Pathian bawk a ni. Pathian ah hian rinna i nghatin i tulu tawp ang u tiin ka sawm duh mawlh mawlh cheu a ni. Le Isaiah bung 14 chang 12 atanga 17 ah chuan, Aw varpar zing lam fapa, engtizia nge van ata i tlak tak chu le? Hnam tin ti tlawmtu, engtizia nge leia sahthlaka i awm tak chu le? I rilruah chuan vanah ka chho vang a, Pathian arsi te chung lamah khian ka lal thutpa ka chawi sang ang. Tin, inkhawmna tlang hmar tawp reta awmah chuan ka thu ang a, chhum aia sang zawkah te khian ka chho vang a, chungnung ber ang maiin ka awm ang i tih thin vei nen khan nimahsela Seol-ah khuar khurum tawp retah te chuan Hruaithlakin i awm dawn si. I a hmu che apiangin an en ngun ang che a, hemi hi maw? Lei ti khur a, ram tin ti nghing a, khawvel thlaler ang a siam a, a khaw awm te ti boral a, a sal te an in lama kal tura chhuah ngai lova chu tiin i chanchin an la chhut ang a lo ti a ni. Varpara. Setana chu a hel hma a, vana awm lai chuan vantirhkoh chung nung leh chawisan hlawh tak vantirhkohte pawhin an zah em em thin kha a ni a. Pathian Fapa Krista ropuina erawh chuan vantirhkoh dangte ropuina chu a khum vek si a. Krista chu vantirhkoh dangte siam a nih hma teia Pa hnena lo awm tawh a ni a. Varpar Setana, Setana chuan Krista chu a lo iksik ta em em mai a. Krista chauhin thu a neihna tur thil te chu neih a lo chak ta a ni, neih a tum ta a. Tichuan, Isua Krista iksikna in a rilru chu a khat ta kan tih kha maw? Lung ni lo em emin Pa hma ata chu a kal sawn ta a ni. Vantirhkohte chu a ko khawm a, thu a han sawi tan ta a. Pathianin a ni aia Isua a dah san thua a lung nih loh zia chu a sawi a. Tuna chinah chuan Vantirhkohte zalenna chu tihtawp a lo ni ta. An chungah roreltu Maw? An zah em em tur chu ruat a lo nih tak avangin tiin a sawi tan ta a ni. Tichuan Vantirhkoh hmun thum a then a hmun khat zet mai chu khang thu mawi tak mai an chhat chhuah takah chuan a lam atang turin a thlem thlu thei ta a ni chu. Tichuan Siamtu dan thianghlim tak dodalin Krista dinhmun chu chhusak tumin Van indona chu a lo chhuak ta a ni chu. A van pawi em ti rawh u. Iksikna maw chapona Pathianin a duhsakna zawng zawng a kha a hrethiam ta lo a ni. A va pawi em ti rawh u. Unau duh tak tahin zirlai pawimawh tak kan nei a ni. Nichina ka sawi tak khan malsawmna tinreng engkimah ti mai teh ang. Kan dawn hunah maw Pathianin thuhril theihna te, Pathian fak theihna aw mawi tak te, tin rosuma tluanna te, maw hausakna te, tin thiam lehkha thiamna te, a chi hrang hrang talent tha tak tak te pawh aniang. Chungah chuan Pathian i theihnghilh lovang u, tin Pathianin a duh loh ang chi reng reng kha i ti lovang u. Unau huat te pawh a tha lo a ni. Chuvang chuan Pathian thu ang zelin i awm teh ang u. Le van in ah chuan indona a lo awm ta a ni chu maw? Satanan chutia Satanan an thlem van tirhkoh hmun thum a then a hmun khat a thlem hnuah chuan thupuan bung 12 chang sarih atanga chang kuah chuan tiang hi kan hmu a. Tin vanah chuan indona a lo awm a. Mikaela leh vantirhkohte chuan dragon chu an do va. Dragon leh a tirhkohte pawh chuanin an do ve a, nimahsela an hneh ta lo va, a ti. An hmun chu vanah a awm ta bawk hek lo. Tin, dragon lianpui rulpui tar, Diabola leh Satan an tih khawvel zawng zawng bumtu chu an paihthla ta a, lei an paih a, a tirhkohte pawh an paihthla tel ve a, a lo ti. Maw vanah chuan indona kha maw Mikaela, Krista lam tang leh a Lucifer-a lam tang te an indo mup mup mai a nih chu maw. Mahse Lucifer-a lam te chuan an hneh ta lo. Tichuan kha van tirhkoh tirhkoh te maw hmun thum athen hmun khat a lama thlem thluk te nen chawp khan lam khanin an paihthla ta lei a tiin kan Pathian thuin min lo hrilh a ni. Le keini pawh chapona avanga iksikna te kan nei chuan paihthlakin kan la awm dawn a ni. Thupuan bung 12 changlia a mei chuan van arsi hmun thum a then a, hmun khat chu a hnuk a, leiah a paihthla ta a ti a ni. Maw van tirhkoh hmun thum a then a, hmun khat kha a rualin paihthlak an lo ni ta a nih chu. Juda bung khat chang rukah chuan tin van tirhkohte anmahni tirhkoh nihna pawm lo va a ti a ni. An awmna pangngai kalsan zawk te chu ni ropui rorelna atan thim hnuaiah chatuan phuarna a phuar chungin a khek a ni. Le unau duh tak, Lucifer-a leh tirhkoh te tan hian a ni, meidil hi din a ni tih kha hetah hian chiang takin kan hre thei awm e. Chuvang chuan unau duh tak, he khawvel hmawr tawh takah hian Krista lam i pan ang u. Maw? Kan tan a ni lo. Chhiatna te pawh lo thleng rawh se, thihna te pawh lo thleng rawh se tiro. Lalpa kan neih phawt chuan a thu pek kan zawm a. Maw? Rinna a amah kan vawn tlat a, thil tha kan tih tlat chuan chatuan nunna kan la nei dawn tihna a nih chu. Setana leh a tirhkohte erawh chu an tan maw? Chatuan mai dil a hal tura khek a ni tawp mai a ni. Khalai boruak han keini kan tel ve lo a nia maw? Chuvang chuan a kinah chhandamna chungchang te kan la zir ho ang a. Awle vanah hlimna a lo thleng ta ni chu khan peihthlak hnu khan maw sual siam chhuak tute Set Lucifer-a leh a tirhkoh te an han peihthlak vek chuan vanah khan sual a awm tawh lo. A nuam dawn em em a ni chu tiraw u, chhiatna te pawh a awm dawn lo tihna a ni chu. Chu chu thupuan bung 12 chang sawm atanga 12 ah chuan tiin kan hmu a. Tin, vanah chuan aw ring takin tunah chuan kan Pathian chhandamna leh thil tih theihna leh ram chu a lo thleng ta a, Krista thuneihna nen kan unaute hektu a ti a nih chu maw? Kan unaute hektu Kan Pathian hma a chhuna zana hek thintu chu an paihthla ta si a. Nimahsela Beram no thisen avang leh, hei ngun takin lo ngaithla rawh unau duh tak, Beram no thisen avang leh an hriattirna thu avangin ani chu an hneh a ni. Thih ngam khawpin an nunna an ngaih nep bawk a, an ngai nep bawk a. Chuvangin aw vante leh a chhunga awmte u, lawm rawh u. An ti tiin kan hmu a ni. Le unau duh tak hetah hian engvang nge Krista lam te khan an hneh tih chuan hmangaihna vang a ni. Maw? Krista chuan an buainaah khan mihring kan chang thlan ang khan he khawvel hi mihring awm nan din a ni. Maw? Isaiah bung 45 chang 18 a kan chhiar ang khan mihringte an siam dawn a, Lucifer-a chu lunghlu tinrenga tha famkim a siam kha an rawn ve ta lo a ni maw? Mahse, Pathian angah a lo in dah hman a nih chu. Chumi vang chuan Krista chu do ta maw? Thihna khawp hial mai a do kha duh mai a ni. Mahse, Krista erawh chuan khang mihring an siam tak te kha Sual an thluk leh chuan ka thisenin ka tlan leh ang tih a lo intiam daih tawh a nih chu maw? Beram no thisen avang leh hriattirna thu avangin maw Lucifer-a leh a tirhkohte chu hneh an lo ni ta a nih chu. Chuvang chuan anni kha peihthlak an ni a, vanah chuan hlimna vawr tawp a lo thleng leh ta a nih chu maw? Leh van indona atanga hnehna awm Setana leh a hote van atanga leia peithlak an nih khan van mipuite chu hlim takin lawmin an au a. Amar chu tah hian Isua Kristain ka thisen ka tlan leh ang, sual an tluk chuan tia a lo intiam tawh ang khan lei an han thlir a. Setana leh a tirhkohte chuan an bei leh dawn a ni, an va thlem leh dawn a ni, sualna chungpingna thleng leh dawn a ni tih an han hmuh khan rapthlak an ti em em mai a ni. Leilung chu a tuam dawn a tih an han hriat khan an hmuhin an tap a ni chu maw? Awle, chu chu thupuan bung 12 chang 12 tiin kan hmu a, lei leh tuifinriat chunga pike Diabola chuan hun tlem te chauh a nei tih a inhriat avanga thinur em em a inhnena lo chhuk tak avangin a tih ka hria a lo ti a ni. Leh unau duh tak leiah chuan Satana chuanin tuifin chung pikna a siam leh dawn a ni tih an han hriat khan hun tlem te chauh a nei a maw chu a tirhkohte nen chatuana hal tura khek an nih tawh kha. Chu chu hun tlem te chauh neiin a inhriat avangin theihtawp a chhuah dawn a ni tih khan hre sa vek a ni chu. Chuvang chuan an lung ngai em em a ni van mipuite leiah Setana chu an ngaih tak ang khan a hel chhunzawm ta a nih kha maw? Rome ziaka kan chhiar tak ang khan mi pakhat avangin sual khawvel a lut tih kan hmuh kha Adama te chu a rawn thlem ta a ni. Leh Setana chuanin Adama leh Evi Pathian hmangaihna dai thei lo leh hlimna kima an awm An awm a zu hmuh chuan maw? Satana chuan a ik sik leh ta a nih chu. A va han sual em tiraw u? Rin lohna leh helna a hruai luh chu a tum ta a nih chu. Rin lohna leh maw thil tha tih lohna helna kha zu tuh kha tum tlat mai a nih chu. Tichuan Rul-ah changin Eden huanah chuan a va lut ta a. Setana chuan Evi hnenah ti hian a sawi ta a ni chu maw? Pathianin huan a thing rah tin reng hi in ei tur a ni lo maw? A ti e lo maw? tiin a va thlem ta a ni chu maw? A va han thiam em tiraw? Dawt hei thu dik ni tho si kha maw dik lo takin a A pawt kawi ta a nih chu. Pathianin huanna thing rah reng reng hi in ei tur a ni lo a ti e lo maw? an ti a nih chu. Maw? Maw? Le, Evi chuan tiang hian a lo chhang ta. Ti teh suh e, huanna thing rah te hi in kan ei thei asin. Huan lai taka thing awm rah erawh chu Pathianin ei tur ei tur a ni lo, in ei tur a ni lo maw, in ei tur a ni lo. Tawh pawh in tawk tur a ni lo, chuti lo chuan in thi ang a ti a, a lo ti a ni. Tin, Setana chuan rul chuan in ti teng aw, rulah khan changin rul hmang khan a zu thlem ta. Thi teh suh e, maw, in ei a pang chuan in mi te lo var ang a, a chhia leh a tha hria in Pathian ang in lo ni dawn tih Pathiain a hre reng a nih chu a ti a. Tichuan Evi chuan thlemna chu a do zo ta lo a ni, maw. Tichuan chu theirah chuan ei ta, a man ei mai ta lo chuan Amah ei mai chu duh tawk ta lo chuan a pasal Adama chu an pe ve leh ta a ni. Tichuan mihring tluk thu chu vanah a lo thang chhuak ta a, van phai phuleng te pawh chu an tum thei ta lo. An lungngaihna avangin a ngilten an lal lukhum te chu an thlauh zo va, van pumpui chu a reh thuam mai a ni. Pathian malsawmna chhiar sen loh dawng si a, mihring ten lawmna chang an hriat lohna avangin a ngil te chuan lung ngai em em a, sual thihna zan thim tak chuan leilung chu a tuam ta a ni tih an han hriat chuan Adama leh Evi chu an chenna in Eden huan atang chuan hnawhchhuah an lo ni ta a, leiah hian mi vakvai mai. an lo ni ta a nih chu. Van mipuite pawh an hlim thei ta lo a ni. Va han pawi tehlul em. Unau duh tak, sual kawng i zawh apiangin van mipuite an lawm lo a ni. An lungngai a maw? Hrehawm an lo ti em em mai a ni. Chuvang chuan unau duh tak, tunah hian Krista i hnaih ang u, Krista i chelh tlat ang u tiin ka sawm cheu a ni. Le chutia Adama te hnawh chhuah an lo nih tak chuan Pathian nen an inkar chu sualin a tlak zep tlat tawh vangin tih then an lo ni ta a ni. Chu chu Isaia bung sawmnga pakua chang hniah kan hmu a, In khawlohna te chu nangni leh in Pathian kar a tlain a ti then zawk che u a ni a, benga hriat duh lohna turin in sualna te chuan a hmai chu a hliah sak bawk che u a ni, a lo ti a ni. Sual chuan Pathian leh mihring inkarah chuan a rawn tla zet chat mai a, Pathian leh mihring te chu an inzawm thei ta lo a ni maw? Tichuanin Setana chuan mihringte chu a salah a man ta a ni. Leh chutichuan Setana chu he leiah chuan he khawvel enkawltu tur Adama bera zu hneh tawh chuan thuneihna kha a nei ta a nih chu maw? Chu chu a dinhmun lo en ta ila. Paula'n Korinthon hi bungli changlia chuan tiang hian a lo sawi a, He khawvel Pathian tiin a lo ko a ni. Jona bung 12 chang 30 pakhatah chuan he khawvel lal tiin kan hmu bawk a. Efesi bung ni chang hniah chuan boruaka thuneihna lal tih a ni bawk a ni. Mathaia bung 12 chang 24 ah chuan ramhuai lal tiin kan Pathian thuin min lo hrilh a. Kan Pathian thuina a sawi tak ang khan Setana hi he khawvel lal a lo ni ta a. Sual lal ber a nih avangin sual bawi kan lo ni ta a ni. Chumi ta chu chhanchhuah leh kha kan ngai tlat mai a nih chu. Tiro le Petera thawn hnih bung hnih chang 19 chuan Anmahni chu chhiatna bawi ni chung rengin mite chu bawi chhuah thu an tiam thin a. Mi ngamtu apiangin chumi ngei chuan bawiah a siam thin a ni, a lo ti a ni. Lalpa chu ngama a thu lova awm tlattute chu Setana bawiah an insiam thin tihna a ni chu. Ne tu bawi nge nih i duh zawk? Unau duh tak. Tun tumah hian i duh thlang rawh le. Duhthlanna Lalpain a pe che a. Duhthlanna tha tak i neih theih nan Pathianin Pathian lamah hawi hram tur chein ka chah duh che ni. Le Rom bungruk chang 60 ah chuan Tu hnenah pawh a thu awi tura bawi a in luh chuan a ti maw? Thihna khawpa sual bawi emaw, felna khawpa thu awi bawi emaw, a thu in awi a bawi chu in ni tih in hre lo em ni maw? Sual i tih chuan Setana bawi, felna i tih chuan Pathian bawi i ni dawn tihna a ni. Tu bawi nge i duh zawk le? John-a bungriat chang 34 ah chuan, Tin, Isua'n an hnenah, Ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh a che u, tu pawh thil ti sual apiang sual bawi a ni, a lo ti a ni. A va chiang em tiraw u? Thil ti sual apiang chu sual bawi, Setana bawi tihna a nih chu. Pathian hian a va han ngai pawimawh em tiraw u? Ti tak meuhin, ti tak meuhin an ti nawn a nih chu. Unau duh tak min hmangaih hle a ni tiraw? Chuvang chuan sual hi kalsan ang u, Satana bawi ata i chhuak ang u. Le kan nu leh pa Adama leh Evi ten Setana thu an lo awi a sual an lo tluk tak avangin an thlah tung chho a, kalfa zawng zawng chu Setana bawiah an lut ta vek a nih chu maw? Nang leh kei pawh hi kan nih chu maw? Setana bawi kan ni ta a ni. Kan zaiin misual vek kan ni tihna a nih chu. Leh Psalm number 51 chang 18 ah chuan, Ngai teh khawlona a dinin ka awm a, ka nun sualin min pai a, a lo ti a ni. Sual sa piang kan ni tlat. Rome bunga chang 12 ah chuan, Chutichuan mi pakhat avangin sual khawvel a lo lut a, sual avangin thihna a lo lut bawk maw? Chutiang bawkin mi zawng zawngin thil an lo tih sual avangin thihna in mi zawng zawng a fan chhuak ta. A van pawi em ti rawh u. Mahse unau duh tak, chatuan nunna chang leh turin Lalpa in sual laka ta felna kawngah kal turin min hrilh a nih kha. Leh Rom bung thum chang 23 ah chuan mi zawng zawngin thil an lo ti sual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo a ni tiin min hrilh a ni. Leh unau duh tak, Adama leh Evi min thlahtu ten thil an tih sual avangin sual kan ni tih hi i inpawm phawt ang u maw? Leh Rom bunga chang 14 ah chuan Adama bawhchhiatna anga thil tisual lote chungah pawh thihna chuan ro a rel thin. Adama chu lo la kal tur a nen tehkhin a ni. Le unau duh tak, Lucifer-a kha tha famkim a nihna ta kha chapo em em a nih kha. Nang leh kei pawh chutiang chuan chapo ve thei kan ni. Krista duh lo zawng ti reng thei kan ni. Amar chu misual kan ni tih kan inhriat chian chuan chhanchhuaktu, chhandamtu, mamawh ngawih ngawih a kan inhriat khan kan tui a lo hal a, chutah chiah chuan Krista lam kan lo hnei leh thin a ni. Chuvang chuan unau duh tak, sual chu kan hre tawh a, sual siam chhuaktu kan hria a, tin enge a sual chu ni ta tih pawh kan hria a. Chuvang chuan unau zak sual chu kalsan turin Pathian hnenah i kal ang u tiin ka sawm che u a ni. Psalm number 18 chang li atanga chang nga chuan thihna hruihrual te chuan mi zem a, Pathian ngaihsak lohna tui lian te chuanin min ti hlau va, Sheol hruihrual te chuanin min phuar vel a ti, thihna thang te chuan mi awk a ti. Maw? Sam ziaktu hian unau duh tak chutiang chuan he khawvel a ral muang tawh lo a ni tih kan hria. Sualna in a tuam nasa. Lalpa tiin i au ang u. Tui hal a hun tawh tak zet a ni. Tha i inngaih chhung chuan Lalpa i kal hlalh telh telh ang. Mahse ka tha lo a ni Lalpa khawngaih takin tia Pathian hnenah Pathian i auh chuan Lalpain a chhanhim zel dawn che a ni. Isaia bung 64 chang ruah chuan, Mi bawlhhlawh angin kan lo awm ta vek si a, kan felna zawng zawng te pawh silfen bawlhhlawh ang a ni a, kan zain hna angin kan vuai thin a, kan khawlohna te hian thil thli angin min len bo thin a lo ti. Let theih ang, chak ang, thiam ang, tha ang maw nei anga kan in hriat laiin kan thi leh kan sum leh pai te maw kan hman thei lovin a ral leh thin. Kan chak e kan tih laiin kan vun te lo vuai a, kan tar leh a, chakna kan nei lo leh mai thin. Unaute u, heng hi sualna vang a ni. Chuvang chuan chatuan nunna nei turin Lalpa lamah i inhlan ang u, i inpe ang u, unau duh tak te u, sual bawi sal tang kan ni a, hemi atang hian lak chhuah kan ngai a, chu erawh chu mihring mihrinna hian tumah intlan thei maw chu sal tanna ata intlan thei chhan chhuak thei tumah kan awm lo. Chu chu hriain Lalpa lam i hawi ang u. Psalm number 49 chang sarih atanga chang kua chuan tu man an unau pawh an tlan thei tawp lo vang a, Pathian hnena tlanna an pek sak thei hek lo vang. An nun tlanna tur chuan thil nasa tak sen tur a ni a, unau duh tak hei lo chhinchhiah rawh. Kumkhua pawha a tin a tin loh mai tur a ni, a ti. Maw, chatuan nunna nei ve thei turin i thil tih khanin engmah khan a chhan chhuak thei tawh lo che, a chhan dam thei lo che a ni. Mahse Krista i nei leh tik atang chuan thil tha i tih leh ngai a, maw, Krista hi i neih phawt a ngai a ni. Unau nu tak, Krista kan neih phawt a ngai a nih chu. Chuvang chuan he Eden huan atanga maw sual a kan tluk hnu, Diabolan sual a tihchhuah atanga min neih tak a sal kan nihna ta tumah inchhan chhuak thei kan awm tawh lo tiin Pathian thu chuan chiang takin min lo hrilh a nih chu maw. Le chu chu Paul-an a lo hriatin Rom bung sarih chang 24 ah, Mi rethei ka va ni tehlul em, he thihna taksa lakah hian tu in nge min chhan chhuak ang tiin a lo au ta ni chu. Nang leh kei pawh hian tiang hian a ka nau ve dawn lawm ni ti rawh u. Lalpa tia Lalpa kan auh a hun tawh tak zet a ni. Psalm number 14 chang hnih atanga chang thumah Lalpa chuan van atangin mihring fate hi a zuk en a, a ni lo lam an peng ta vek a, bawlhhlawh takin an lo awm ta hlawm a, tumah thil tha ti reng an awm lo. Pakhat te mah an awm lo. Thil ti sual tute zawng zawng chuan hriatna reng an nei lo vem ni tiin zawhna te lo nei hial ni chu. Le Pathianin a hmuh danin tumah hi intlan chhuak thei that famkim kan awm tawh lo a nih chu. Maw? Vantirho ten lei lam an han bi a, lei mihringte lungngaihna leh manganna a tuam vel leh sual man thihna tuar tura hnut chhia a an awm an han hmuh chuan an la lukhum ten phawk kan tih kha. Maw? Engtin nge mihring sual a tlu tawh te hi Pathian hnenah hruai kir an nih leh thei ang tih hi vantirhkoh te manganna chu a nih chu. Maw mihringte mamawh lian ber chu enge ni kan tih chuan Setana bawi nihna leh sual sal tanna maw atanga chhan chhuak tu kha kan mamawh ta ni chu. Le kan sawi tak ang khan unau duh tak sual chu enge dan bawhchhiatna thil tha tih tur hria a tih loh te Rinna tel loa thil tih te heng hi sual a ni. Chu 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 rawn tih chhuah nge Diabola a ni? Tiraw? Diabola a ni. Tichuan, Diabola chuan chung zawng zawng chu a tih hma khan eng nge a chapo vang a ni tiraw? Tin, a chapo na vang chuan tual te lo that dan tih sual kan tih kha maw? A unaupa hua a, unau hua chu tual that a ni a ti. Maw? Tual a that. Tin, dawt a sawi dan a bawh a bawh pel a ni. Dawt a hretu der ni suh ti a nih kha. Maw Pathian dan a lo bawh pelh ta a nih chu. Le unau duh tak, keini pawh tunah hian Pathian dan te, maw Pathian thu pek te, Pathian thu ruat te, Pathian duhzawng anga kan awm a ngai a ni. Thil tha kan tih ngai, Pathian duhzawng thil tha kha kan tih ngai a, tichuan amah rinna kan nghah tawp kha Pathian duh dan a nih chu. Le tunge sual siam chhuktu Diabola a ni. Chumi Salata chu chhanchhuah kan ngai a, chhandam kan ngai. Le kan thusawi tak te kha zawng kha ni sela, Le pekah Lalpain hun tha min ruatsak leh se, chhandamna chungchang kan sawi ho leh dawn a nia. Ka ka inhmuhkhawm leh theuh thei nan leh Pathianin kan thusawi te mal min sawm tu min sawm theuh turin duhsakna ka hlan theuh a che u. Kan intawng leh theuh dawn a nia, Lalpan malsawm che u rawh se.